Hei ih vawiin chu ka hman vak lo a video kan lo cover vak lo a amaherawh chu hei zan thim hnuah hianin bialtu pastor bulah hianin hei kan pu hi ding zan mai a ka rawn luh lai kha chuan sawlai thutna sawn a lo thu zawi hnak mai a tunah hian i eng englai nge dam enge i harsatna i rawn panna chhan kha. Ka pan nasa an maw? Aw. Hi ka ke hai hi ka thunun na a maw? E aw. Hi lawn ding zak thei lo bol Aw. ka ti a. Hi ka hmuh khawm um ani. E aw. Hi ka thaw thei ta lo. Aw. Vangai tlang kang reng an chak in i video an chun ka lo hma wa chak maw? Aw. Kha ka bei si a. Aw. Dam an dam hai ka maw? Aw. He ka dam ding ani ka ta. Aw. Ka hung pan vang vang ani. A a tha. Kangreng. Kangreng dawr tiraw? Kangreng. Kangreng dawr aw. Kangreng a thang. E e kangreng leh kangreng dawr a awm tiraw? Aw. Aw. Umm hei tiang tiang hall hian ka kal tawk tawk a ka ke hi ih ka duh angin ka hmang thei lo kal thei lo ang tluk ka ni a ih Kangreng khua Vangai tlang khutah Manipur thlang lam khawthlang lampang atang khuan ih ka lo kal a youtube video atangin kan hmu a ih chuan kan ring bawk a kan beisei bawk a tunah hian ka tha ta a ni tih a Eh saw tiang hawlh lo chuan kal thei lo nia. Tunah hian a kal thei tawh em tih kha zuk lawn sin ta ka pu. E e e e a pangai vek tawh tawh umm hitin aw a kulin aw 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 zuk ngir nawk rawh aw pastor pa kawl ah khan aw umm zuk suk zuk suk chang chin ta umm a tha vawng ta tawh inkhawm harsatna buain awm ta lo tawh a ropui ta lu lalpa ropui rawh se umm umm aw chun im hrilhnum dam i nei ang. Keimah na Jesuh Krista hming ke in lang cu ti kha Pathian zarin le amah zarin ulan nem zarin ka dam ta ding kan lawm ani. Oh amen kan lawm e keini khom kan lawm pui che aw lo dam vawng vawng ta ro aw um kan lawm e hun ta ro se. Hei kan ho tupa awm a ani hi thukam hnih khat sawi tir ve reng reng ka duh a ah Aizawl atangin Upa F Lalremawia a ni a, Kohhran mite chuan an hre ngei ngei ang hei hi chu hriat loh chi lo hmai a tuam a rawn double vel a ni mask hi eh engtikin nge ilo thlen le hotupa? Nimin tlaiah khan zan zan a ni mai. Eh thlawhna in nge motor in? Thlawhna in a nia Imphal airport atangin. Aw eh chawlh i rawn la tawp mai ni maw office atangin? Aw la tawp mai e. Eh hetia ang lampang hi i pan lutuk lovin ka hria i hrisel that lohna hi ka hre rei ah ka hriatna rei tawh a mahse hei i rawn pan ve tlat mai hi helai kan hmeithai nu i rawn pan ve hi eh enge ni i rilrua thawh dan tak min han hrilh ve reng reng teh. Ah pan tura hian vang mai pawh a awm chhun chu ka pan tho a maw? Heng Pathian lam atanga tihdamna tih te, ramhmul damdawi tih ang chi te hi kei ka ngaihsan zawng tak an ni a. Chuvang chuanin unau nula Nutnemi rawngbawlna pawh hi a hmun ngei a rawn chhim ve hi ka rilru a thawh len em avangin harsa chung chunga leave lain ka lo kal ve a ni e. Aw, nang nang phei chu a khum var lam ngaisang chi deuh hlek kha i ni bawk sia tiraw? A khum var chi lo ni bawk nen khan i rawn pan a, a lawm awm e. Lalpan damna a pek ngei che kan beisei a ni. Umm, kan lawmpui che. Umm. Khual engzah nge nei tawh mikhual tunah hian? 12 a nei tawh a, aw Mizoram lam mi vek maw? Umm e, ani pawh a inpekna a thuk khawp mai a, an economy pawhin a tuar anga tih kan hlauhthawnpui mahse hei a inpekna hi ropui a ni, Lalpa vangin ropui tak zet zet a mikhual te duat em em bawk a ni. Umm ka hei ei siam tunu hi kan kawm anga enge tunah hian kan hmeh dawn. Rawtui trawl leh Aw, man rawtuai rep. patang al. Aw. Number one. Aw, bawkbawn, Number two. bawkbawn bai. Umm. Alu zeu. Aw, alu kan. Number three, irawn ba. Aw, meitei chawhmeh. Aw, mei mei meitei chawhmeh tui chi. Number four. Umm. Ngavawk zeu. Aw, e, ngavawk kan. A van ropui a. Number five. Umm. Vawksa but. E, aw, pangana vawksa, vawksa hang chhum a nih chu. Aw, chung chu kan hmeh dawn a, kei pawh min eitir dawn a. Unau nula Nunemi hian i he inah hian a lo duh, a lo lut apiang chaw ei ah sawm nghal a ni mai a. Aw, hei heta hi Damdiaia ka biala. Upa upa sang vela pawh rawn thleng chho a kha. Eng nge ni lungngaihna leh mang anna deuh a rawn nei ve nge ni. District Conference palai a ni nghal ve. E Thangmawia beng maw? Umm Thangmawia beng entir turin hei District Conference palai a ni nghal ve. Senvawn bial damdiai a mi leh Bawngkawn bial Thuampui a mi in thu dun a ni. An rawn hei a lawmawm khawp mai. Aw helaiah hian Lalpan min hruai khawm a ni. Hei hi a a dam hma hma hian speaker ah kan ruai nghal mai dawn mai ka ti a hotupa ka dam hma ka dam hma loh chuanin eh ka la speaker lo a ka ti deuh mawni ai aw a hlim awm thin a tichuan hei tualah hian mi engemaw zat an la thu bawk a kan cover ve ang e a ah request a tam bawk a zan thil a ni tawh a dar ruk leh A chanve a ni a, helai ami hi hu Nurinpui a chhungte pawn an lo hria ang chu sawtah college veng lampang Pathanga te saw sawta saw Pathanga pawh thu a boruak hi dai nuam tawk a, a lang lo chinah pawh sawn sawta saw an lang a ni phone atanga lang lo chinah sawn saw an thu teuh a. He lama pawh hi Mizoram lam te Mizoram lo lam te pawh Bawngkawn te kan awm khawm nual mai a motor nen zan ah pawh hei hun awl a nei thei lo tunah hian dar ruk leh minute sawm a ni a dar dar sarih leh minute thum zawk em mi e ka sana dik lo deuh nia nge kan kan rawngbawl tunu a inbual a chaw te ei anga a ei khamah tihian. Ih Mizoram lampang ami Khawzawl ami kha hmet leh anga bul an tan leh dawn a ni a ih chutiang chuan zan hi kan meng rei thei khawp mai a naktuk erawh chu he khawtlangah chhiatna mithi te an awm avangin ral ve te a duh a chhun lam chu chawlh an ti a a taksa hi rim tawngkhawng em em mai a ih hriatthiam a ngai mipui tam zawk ten kan lo chhawr theih nan. Amah hi kan duat pawh ngai hle mai a, eh helai eh a bikin state pawn atanga rawn pan tute in bengvara Mizoram lampang te kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Helai veng chhung lam pawh bengvar tlang tho ve. Umm ka aw aw eh aw ka va dam chiang em em tiang hawl a lo kal a rawn lut hram hram ka ni tunah hian Ka haw tawh dawn hei, ka dam chiang a ni ti tawp mai ni. Aw. Aw e. Aw. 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 Lalpa zinga chan simi pera Aw. ka dam nuam an ta Aw. ka ta maw Aw. i rong ka bual num nok an ta ka Aw. ta maw Aw. Nai khan voi sun Lalpan chan simi pe den voi Cun zam la pek nok eng kohhran a in ni le in kohhran ming EFCI kan EFCI ah aw aw nasa deuh in lam tar aw Lalpan a suk dam ta che um aw thalai pawl kum khuer ten Aw. ka lo ni ve a A ropui. ka thar No ka hin nuhmei siam bulium ding an si nuhmei Aw. conference kum chun thalai i khuer hain mi si Aw. cu cu bek cu damlang hnot ton mi ta mo Aw, Kan lawm eh, te. amen. Not Amen, not thei amen. tang iti. Um, kan lawmpui talu che aw, nasa deuhin lo lam rawh aw. Um, eh hei, a thil sawi kha kan sawi fiah lawk anga. A a zawng zawng in hre fiah lo mai thei a. Nizan atang khan Pathian hnenah ka dil a. Serial number ah chuan zaruk leh tihna ka ni a. Aw, mahse eh Pathian hnenah ka dil a Lalpa naktukah chance min pe rawh ka dam duh tawh a ni ka ti a. Tichuan vawiinah hian kan lo kal ve leh tawp mai a, remchang a awm ve hlauh mai a, eh ka dam chiang em em a. Chuan EFCI Kohhran Hmeichhia Khawmpui kei kan neih dawn a chutah pawh chuan eh lo kal hram rawh aw lo dam la min ti a, chutah pawh chuan ka kal thei tawh dawn a ni, ka va lawm tak em. A ti a ni. Kha kha thusawi tlangpui a ni a, Nurinpui te ho kha khan leh in sak cheu nih chu a lawmawm tak zet zet a ni, nuam kan ti. Pastor Zamte pawh buai viau tak na hei eng nge ni tunlai chu min min rawn phone min rawn phone a, kan pawimawh ve riau lai a nia tu tu kan unaute leh midang dang kan lo buaipui ve thei hi rawngbawlna chi khat hlu takah kan ngai a ni. Umm.